Samuela pakhatna bung 15 atang hian kan chhiar anga kan duhna kan ti tawp mai dawn a ni. Chhiar ang. Tin Samuela chuan Saula hnenah Lalpan a mite chungah, Israel hote chungah Lal atana hriat thih tur chein min tir a ni. Chutichuan Lalpa thusawi aw chu ngaithla teh khai. Sipai hote Lalpa chuan Amalek mite, Israel hote chunga a thil tih Aigupta rama ta An lo chhuah laia an lo dal dan te kha ka ka chhinchhiah reng a, Amlek ho te bei turin kal la, an thil neih zawng zawng zuah reng reng nei lovin ti boral vek rawh. A hmei a pa leh Nausen te, hnute hne lai te, bawngpa te, beram te, sanghawng sei te, sabengtung te nen ti hlum vek ang che a ti a tih thleng kha ni mai sela, Pathian thu kan chhiar Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle, kan chhiar atang khan Thil chu kan hre mai awm e. Hmanlai chuan roreltu ten ro an rel lai khan Israel fa ten lal an la nei lo a ni. Chutah chuan lal an neih theihna turin Pathian hnenah an dil a, an tawngtai a, chung laia an zawl nei chu Samuel a ni. Tichuan Pathianin chutianga a mite au aw chu a ngaithla a, tichuanin lal tur a pe ta a ni. Chutah chuan Saula an tia palian tak mai a ni a, Israel fate zingah chuan a bengthleng pawh hi an awm mang lo a ni tih khawpa palian a ni. Chu chu Israel lal hmasa ber tur atana hriak thih a ni. Hriak thih awmzia hi helaia kan sariak thih ang ngawt chawlh nia kan inkhawm dawna sariak kan thih ang ve ngawt hi ni lo a nia. Thlarau Thianghlim a neih theihna turin hriak a thi a ni. Chu chu zaninah pawh hian kan hriat ka duh. Tichuan, hriak a thih hma khan Thlarau Thianghlim a chang lo tihna a nih chu. Tichuan, Zawlnei Samuela'n hriak a thih chinah khan Lalpa Thlarauin a chen chilh a, a nunah thu a sawi ta a ni. Chu veleh chuanin Lalpa hriak thih a nih khan a awm mai mai em? Lalpan riak a thih khan a mu mai mai em ni? Ni lo tih tur a nei ta. Enge ni? Amlek ral ho bei turin inpuahchah rawh le a ti. Zaninah hian a pawimawh hle mai. A hming pu Kohhran te hi Lalpa Thlarau Thianghlim awmpui te kan ni a. Awm mai mai turin min ti lo va, tawngtai thin tur leh Bible chhiar tur te hian keimahniah hian min tirtu a awm ve ngai em? Lalpa hriak thih kan nih hnu hian, Lalpa mi kan nih hnu hian tih hi kan inekzam fo ka duh a ni. Chumi tih vang kha mi tih vang ni lovin Bible a mi ah kan hmu zel a ni. Lalpa hriak thih a nih hma kha chuanin Lalpan tih tur a pe ngai lo. Saula pawh kha a duh duh a ti mai. Mahse, Lalpa hriak thih a nih chinah chiah khan a ni thupek a dawn ta kha. A thupek dawn chu Lalpa hmelma, Pathian hmelma, Mosia hun laia Aigupta ram atanga saltang a hruai chhuah tum khan Amalek ho khan an khaw kal tlang pawh an phal lo va, tichuan an khua an hel tir a kawng kualah hla takah an kal phah a ni. Tichuan an la bei zui leh nghal mawle, an khua tui in pawh an phal lo. Lalpa Pathian hian a hre reng a nih chu! Nang pawh hi Lalpa riak tih i nih tawh hnu chuan miten hau che mah sela, i lamah Lalpa tang a ni tih hi inhmu thin rawh. I thlarauin inhmu rawh. Pathian mite hi mai mai lo a nia. Lalpa hriatpui lovin chawngzawng pakhat pawh hi leiah a tla ngai lo reng reng a ni. Chuvangin harsatna min siamtute hi Lalpa'n phuba la thin a nih chu phuba reng reng la suh u. Keima'n ka la ang a ti. Tichuan, Amalek ho kha kum tam tak a liam tawh hnu a ni, Saula hnenah phuba la turin Lalpa Pathian khian a ti. Tichuan, Lalpa Pathian chuan le Lal Saula hnenah chuan sipai khawm la Amalek chu va ti hlum vek rawh, khawvel atang hian thai bo vek tur. A hmei a pa in an ramsa an ramsa thlengin nausen thlengin a mak a nia Pathian hian a duh tawh lo a hnawl tawh chu e a cancel tawh hi chu cancel hneh tak mai hi nia rem rem a khawvela awm ve leh tur pawh hian a duh tawh ngai lo reng reng a hawisan tawh chu. Tichuanin sipaite an khawm ta a, Lal Sawla chuan tichuan le nuaih hnih a khawm a, tichuan an han bei phei ta kha a ni a, Lalpa Pathian khian a pui a, tichuan Amalek ram an va thleng a le an han that ta hmiah hmiah mai a ni. Tichuanin an hneh em em mai a, Pathian tanpuina an dawng bawk a, hneh tak an ni. Chu chu ni, vawiin nia hian mahni kan in en chuan kan in iai thin. Kei chu zirna lamah ka sang si lo va, tawng hmang ka thiam lo, midang ngawk ka ni a, ka tawngtai te pawh hian ka tui thei lo. Mahni lam han indap tak tak chuan mi hma pawh ding tlak lo. Chutiang chuan kan inhmu thin a ni. Amaherawh chu chutiang mite chu Lalpan a tanpui thin a, Bible hi chhiar rawh Lalpan a tanpui ziah a mite chu anmahniin an ding ngai lo reng reng. Tichuan le Amlek ral, Amlek mipuite chu an han suat tak tak mai a, hneh lutukin a that chimit vek a. Chutah chuan le Lal Sawla rilru a lo thau, a lo lian ve leh ta. An ram lal ber Agaga kha nung chungin a man ta a ni. Tichuan se bawng thau tak tak leh bawng thau tak tak te kha Lalpa inthawi nan heng hi chu zuah rawh u a ti. Engtinge Pathian thupek kha That chimit vek rawh u, a te ber tanga lian ber thlengin nausen lamin that chimit rawh u. Lalsawla hun hnuhnung kha kan hriam kha a thattu kha Amlek pa nia. Chuvangin zaninah hian that chimit vek rawh u a tih hi kan that chimit lo thin a. Kan zuah thin a keimahni ah hian kan hre vek a. Thah phal loh hi kan nei ve lawm. Thisen a tlen fai loh ni lovin sim phal loh hi kan nei ve tlat a. Chu chuan min ei hlum thin a. Chu chuan ka tawngtai tur pawh min ti tim thin alawm. Thlarauah ka kal chak loh phah fo. Tichuan le Lalsawla chu le chutianga Lalpa thu awi loa awm takah chuan Zawlnei Samuela hnenah khan thu a rawn sawi leh ta. Pathian chuan, Sawla hian ka thupek hi a zawm lo reng reng nia. Chuvangin engah mah min ngai lo va, kei pawn engah mah ka ngai bik lo vang. Israel lal atan pawh ka duh lo hetiang hi chu. A ti ve leh ta. Vawiin nia hian nang leh kei hi Lal Sawla ang kan ni a, Lalpa hriak thih kan ni a, he khawvel sual ata Lalpa hnenah kan lo piang a, van thlarau thianghlim kan dawng a. Tichuanin, That chimit vek rawh u a tih zawng zawng hi kan that phal lo va, vawiin thleng mai hian chu chuan min thah let a tum a, min bei fo thin a ni. Tichuanin, Zawlnei Samuela chuan le a va kal ta lo va muak ta, Engatinge Lalpa thil tih ang khan i tih em? Ti e, ka hneh vek. Chu bawngbu te chu khawi mi nge ni a? That chimit vek rawh tih che ni lawm mi? I maw heng hi chu maw? Lalpa lama inthawi nan hmang ila kan ti a, halral thil hlan atan te a ti a. Chutiang chuan a mi Pathianin rawn hawn rawh u a thau tha tha hi a ti em mi? Ti lo ve. Vawiin niah hian Lalpa thu i awi lo avangin, Lalpa lam i hawi that duh lo avangin nang pawh hi hnawl i ni tih thu a dawng ta nih chu a rapthlak a si. Pathian lamah kan nihna hre reng sia kan ti tha duh lo va, Kohhranah te pawh kan hotuten kan phak tawk tein thil min tih tir ve a, eng chanvo vo maw hi min pe ve a kan la ti tha duh lo va. Intih theih nan kan hmang a, ka tel lo chuan engmah an ti thei lo chuang lo ti kan ti a. Lalpa thu a ni em? Lalpa Pathian khan khatiang tur khan a mi min ruat ti tha duh lo turin a mi kohhran min kaihhruai tir. Chu chu ni. Pathian mite chu kan pawimawh dan hi a ril em em. Tichuan le, Lalsawla chu hnawl a ni dawn ta nih chu. Tichuan a mang anga lungngaia a tap, Min khawngaih hram rawh, min khawngaih hram rawh a ti. Zawlnei Samuela kha a ngen vak vak, Min hawnpui tal rawh. A pawi khawp mai. Mi hausa leh Lazara kut dawh pawh kha an awmna vanah khan an lo in ang ta si lo kha a piang thar a nih kha mitthi khua khan awmzia nei tawh lo. Saula pawh hi inchhir el tiang mahse a tan hun a awm tawh lo. Tichuanin Lalpa Thlarau Thianghlim chu lak chhuah a awm tak hnuah chuan enge lo thleng? Ramhuai mi sengkhawmpui lo chuan a ti dar a ni tih hi Pathian thu a ni. A hranpa va ti dar vak a ngai lo. Kan ti tha duh lo a nih chuan a ti dartu kan ni tih kha a ni nghal mai. Chu chu Pathian thu awm dan a ni a. Tichuanin, Lalpa Pathian chuan inthawi chu a duh lo em mi? Inthawi kha a duh loh lam a ni lo. Lalpa hnawl hnuah amah tih lawm tum hi a duh lo a ni zawk. Lalpa duh loh thil tih reng si a biak buk a, ni ber awm ang deuha awm te hi Lalpan a duh lo. Lalpa hnawl hnua Lalpa tih lawm tum leh hi a duh lo a ni zawk. Lalpan Amlek ho that chimit vek tura a hnawl tawh kha khan Pathian tih lawm an tum a nih chu Sebawng thau te khan Chu chu a duh lo a ni. Pathian hian inthawi kha a duh lo ni lovin an tih lawm tumna a rawn chhuahna kha a mlek thil a ni. A huat em em. Khat atanga thil lo kal kha a duh lo a ni. Chu chu a ni, mihringah pawh kan hria. Kan duh lo chu bathroom ah te kan paih thin, kan kalsan thin. Khang kha rawn kengin. A hei i theihnghilh alawm le rawn ti deuh reng se eng ata mah kan ti lo, kan a tenawm tlat maw? Duh lo a kan kalsan tawh hnu reng reng kha kan taksa atanga kan duh lo kan paih tawh kha chu hmuh leh pawh kan duh lo, a bula awm pawh kan duh tawh ngai lo. Chumi chuan min rawn ti lawm tumin tuamaw rawn keng ta zel sela. Kan ngei ngawt ang. Chu chu ni. Chuvangin Amalek thila Lalpa tihlawm an tumna inthawina bungrua kha a duh lo a ni. Chuvangin Lalpa Pathian chuan Saula chu a hnawl ta a, tichuan ramhuaina luh chilh ta a nih kha tih kan hria. Chu veleh chuan Zawlnei Samuela hnenah chuan thu a lo thleng leh ta. Chuta thu lo thleng chu hetiang hi ni, Hriakah hriak burah khan hriak thun la, Bethlehem-ah kian va kal ta la, Jesaia fate hnenah hriak Israel lal Israel lal tur hriak va thi rawh. Zawlnei Samuela khan hriak a thun a, tichuan Bethlehem-ah a kal leh ta a. Jesaia fate mi pariat an ni. Chutah chuan a va kal a, tichuanin Jesaia fate ho khan kokhawm a mi pasarih. Chutah chuanin Zawlnei Samuela khan hriak thih tur a hmu lo nia. Khang a fate kha hei Jesaia hi a bu ka chhiarna chu Sanhedrin mi ropui tak a ni. An pute atanga mi hausa an nia. Boaza atang tawh khanin mi turu an ni a, kha mi thlah kal thla zel an ni a, Sanhedrin an nia. Zawlnei Jesaia fate pasarih pawh hi mi thiam tak tak zirna lamah pawh mi zir phak lohna pawh zir thei mi hausa chhungkua an ni vangin mi zahawm chhungkua an ni a. Khang mite hnenah khan Jesaia fate hnenah hriak thih turin Zawlnei Samuela va kal a. Mahse tumah hriak thih tur a hmu lo a nih chu. Khawiah nge hriak thih tur chu a awm tak ang le? An pindanah khan em mi nge an inchung nung berah concrete building inchung sang ber nuam takah khian em mi an awm ang le? Pathian mi te hi mak hi ka ti thin. A mi ropuia fate ho chuan rawn ding sup sup a, Israel lal nih chak em em mai khan hriak thih chak em em mai khan an rawn ding a ni. Tumah hriak thih tur a hmu tlat lo. Zawlnei Samuel kha, Hei zawng hi mi fa i neih ni lo, a te ber. Beram vengin ramhnuai a awm. Zawlnei Samuela khan a hau hrep ang tih khan hlauh hmel hi ka ti khawp a. Mahse, a chanchinah chuan Lal Davida kha kum 30 a nih hnuah chiah khan hriak thei a nih hnuah chiah hian Bible-ah hianin a chanchin kan chhiar a, kan sawi thin, kan hria. Khami a nih hma a rawn pian hlim atanga Khalaia tleirawl lai hun chhunga hmanna kha Bible-ah hian a lang lo a, a chanchin buah ka chhiar a, mi khawngaihthlak tak mai hi a lo ni a, chu chu tlem kan sawi kan sawi tur a fiah thei nan. Jesaia hi Sanhedrin mifing tak a ni. Miten lehkhabua an chhiar ang tlukin a nun hi mi tha a ni. A fel leh a that zia chu Eden-ah khan thei ei avangin Evi khan thil lo ti sual lo phei che chu sualna hi a nei lo a ni an ti hial a ni. Jesai hi min an Bible-a an hman mek kha a inngaihtuah a, thlahtu bulah a inchhut a, hetah an pi leh an pute chhut chho zel a, an pite kha Ruthi Moab hmeichhia kha lo ni tlat mai. Boaza nupui kha. Chumi thlah kal zel chu Pathian huat zawng tak mai an hun laia Moab mi kha chu an duh lo reng reng. Israel fa huan chutiang thlah kal zel a nih kha a inhmu chhuak a ni. Kei hi lo thi ta ila miten min chhiarna hi he pa hian lem a chang a ni, Jesai hi min tip dah ange tiin fa pasarih a neih hnuah an That tel tawl tawh hnuah an nu a then tawp. Chuvangin kei hi Moab thla atanga kal ka lo nih chuan Israel mi pawh nei tlak ka ni lo va, chu chu ka tih dek ka tih dik theihna tur chuan hei ka then a ngai ni, a ti a. A then a, tichuanin nupui nei loin a awm a. Tichuanin Jesaia nupui pawh chuan fa nei leh te pawh a la chak em em a, an chhiahhlawh te hnenah khan a sawi thin. Mahse, Jesaia mi tha lutuk mai khan thil tihsuala a dam chhunga a thih hnupiah thlenga mite chhiar a dik lo a awm ai chuan Tih dik kha a hna nia hriat tlat avangin a nupui duh lai tak kha then ta kha a ni a. Chu veleh a inthen lai chuan a chhiahhlawh hmeichhia Kanaan hmeichhia kha ko ta a ni. Kei hi Israel-a pawm ka nih chuan nang hian min nei thei anga, Israel-a pawm ka ni lo a, Moab lam ami ka lo ni nih chuan nang hian min nei thei lo vang. Chuvangin min nei thei a ni tih ka hriat theihna turin zan inah hian Ka mutna hian i mu anga, tichuanin chutah chuanin mi nei thei a ni tih kan hria anga, Israel mi ka ni chiang e tih hi ziahna buah kan ziak ngam ang, a ti ta. Chutiang chuanin a chhiahhlawh Kanaan nu khan A pu in a sawmna chu duh em em mah se, a pi rilru nat zia a hria. Chutah chuan a pi hnenah va kal a, eng pawh ni se, kan thlahtu tena a leh ai te unauin Rakilin leh ai a nei dawn a, leh aiin hun a lo hmang hmasa ang deuh ang khanin Tunah hian fa neih leh te pawh ila duh a ka pi. Zanin an ka pu in chutiang chuan a ti a, ka mutna tur an nang ngul a, tichuan kei chu ka lo insawn ange a ti a. Zan thimah a nupui dik tak kha Kanaan hmeichhia khan a lo mut tir ta a. Tichuan Jesaia chuan Kanaan hmeichhia maw ti khan a va mutpui a, tichuan a lo rai ta a. Chu chu an zep tlat a, khawiah mah sawi chhuak lo turin an ti a, an zep tlat a. Tichuanin Jesaia nupui chu a lo rai takah chuan a fate pasarih khan an zak a ni. Kan nu hi hei sawn a pai a nih hi, chuvangin engpawh ni sela i tihlum mai ang u, a ti a. Jesaia khan e tihlum lo ve. Naute hi rawn hring se la, a fa hi en dawng ni zawk rawh se, hmuh sip ni zawk rawh se, tih kha Jesaia thutlukna a ni a. A fate chuan ni e an ti a. Chutiang chuanin Davida a rawn piang ta. Chutah chuan an en dawng em em mai a ni. Davida'n Salm bu a ziah pawh hian a karah a rawn telh zauh zauh reng mai a ni. Salm number 22 pumpui te hi a mang ang au aw a ni. Tichuanin, chutiang chuan Davida rawn Pianga rawn sei lian a, a unauten an bulah chaw ei tir pawh an phal ve lo. An chaw ei dawhkan sirah chaw eina hranah chaw ei tichuan engemaw a an tirh kah ber a ni a, an hmusit em em mai a, engpawh ni se tian i ti ang u. Beram vengtuah siam ila Ran kawlh, ran sakawlh awmna kan dang a, kan kut zala tihlum aiin ranin lo sehhlum se a tha zawk ang, sakei savawm ten lo sehhlum se tha zawk ang an ti a. Tichuanin, chutiang chuan beram vengin ram hnuaiah, ngaw hnuaiah amah chauhin an va thlah thlam thin a ni. Davida kha. Tichuan, amarawh chu Lalpa a hnenah awm zel a. Savawm te, sakei te a kutin a that thei ta a nih chu. Tichuanin, chutiang chuan ramhnuaiah an mut an dah reng a, rin aiin sakawlh ten an sehhlum mai ta lo kha mak an ti a. Tichuan a lo haw ve zauh zauh pawh khanin an hmusit em em a. An khawtlangah thil bo awm se Davida ni ang tih vek zurui lam pawn tawngkam thlah dah nan an hmang thin a ni. Chu chu Psalm 51 changa ah khan ka u leh naute tan mi hrang ka lo ni ta si a, a ti hial ta a ni. Chutiang zel chuanin ani chu mi hrang angin an dah a, mahse Pathian bel ruat a lo nen sain an seh hlum tlat lo mai. Chutiang chuan keini hote pawh hi He khawvelah hian sualin a min tihhlum mai mai tur te pawh hian dinhmun tha loah kan lo ding ve tawh mai thei. Chung zawng zawng laka ta chu Lalpa Pathian hian vawiin min la thlen a ni. Chungte chu kan man thiam ka duh hle mai. Tichuanin kul a rawn luh dawn te hianin kul vengtute khan an lo chhaih nawm nah thin a Davida kha. Thil i ru leh dawn em mi? Thil sual i ti leh dawn em mi? A chhang ngai lo. Chuvangin khawchhunga awm aiin ramhnuai pilrilah pawh, ramsa hlauhawm karah pawh awm kha ama tan chuan a nuam ta zawk a nih chu. Vawiin ni a hian Lalpa awm duhna hi ka ngaihtuah thin. He khawvelah hian mi thianghlim te maw rawn zawn, mi fel te maw rawn zawn kan ti thin a, keimahni kan inen a kan fel si lo va, Kan tling zo si lo a, kan in iai a keimahni leh keimahni hi. Chutiang chuan Lalpa kan fak ngam loh fah phah fo thin a ni. Chuvangin Lalpa inpuanna te hi e a hniam lutuk a kan hrethiam tawh lo a ni. Zawlnei Samuela pawh khan a unaute a khan a maw a ti, mahse Lalpa Pathianin a ni lo a nia ti. Chu veleh chuanin ramhnuaia beram veng Davida chu an va ko hawng ta a, chutah chuan zawlnei Samuela chuan an en vang vang a, Ka tleirawl hmelah khan ropuina hmu ta. A mitmeng fel tak mai te, Israel mite a hruaikhawm theih dan tur zawng zawng kha zawlnei khan a rawn hmu fuh ta. Chu veleh chuan hriak a thih ta a ni. Davida fa pawh an ngaih ngai loh, Juda mi a pawh an ngaih loh, sawn fa Israel mi pawh a nei lovang an tih kha Lalpa Pathian khian an chhungkaw thisen thla a nih zia kha hriat thiin a rawn lantir ta a nih chu. Vawinia hian nang leh kei pawh hi kan ni thin. Miten Pathian mi a ni tak tak thei lovang. A sual si a fel si lo min ti thin. Amaherawh chu Lalpa Pathian chuan vankhua leh tui kan nihna Kalvari tlanga Kraws-ah min chhandam a ni tih hmutute chuan vawiin thlen mai hian ama chanchin hi nuam kan ti a, a fak hlasak te nuam kan ti a, a hminga inpawl khawmna te nuam kan ti a, Chu chu zanin thleng mai hian kan la hmu a nih hi. Pathian inpuan dan hi mak ka ti. Lal Isua khawvela lo kal lai khan engtin nge tih kha mi chak ten doctor an ngai lo va, mi bawrhsawm ten an ngai zawk a ni a ti. Mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lo. Misualte simtir tura lo kal ka ni zawk a ni, a ti. Keini chu that kan tum a, Ka tha thei lo e mai kan ti zel a. Kan sual zia hmu chung hian Lalpa kan zui ang a, aniin min ti thianghlim dawn a lo ni. Thil sual min lo tih tir dawn lo a lo ni reng mai. Tichuanin, Davida chu hriak thi a nih chinah ngat phei kha chuan le a nunah thil thar lo thleng ta. Chu chuan nge ni ta kha a beram venna reng reng khan hlau a nei ta lo. Chuvangin a beram ti duh dahtu leh rawn ti buai tumtute apiang kha a bitum hmak hmak tawh mai ni. Chuvangin nang pawh nitin darkar tin sual lo kal kha i bitum thiam ve tawh ang a. Ni tin hi meidil tlakpuina khawp sual hi chu kan pai ve vek a ni. Chutiang chu kan tihhlum apiang hian Lalpa lo ropui thin a ni. Tichuanin zaninah pawh hian keini Kohhran pawhin ka inen thin. Kan len lam leh Kan san lam leh kan thiamna lampang kan thlir chuan kan eng teh ual lo mai thei. Amaherawh chu Lalpa hmangaih te kan nih lai ka hmuh hian ropui ka ti a ni. He khawvelah mite min duh lovin min iai mah se, Lalpa lava an khawpuiah hmun nuam chang turin nang leh kei hi min ruat a ni. Chu chu zanin ah hian kan hriat ka duh em em. Tichuanin, Lalpa chuan hriak thih kan nih chuan awm mai mai tur kan ni em kha? Ni lo, ral do tur kan ni tih entirna a ni. Lal Isua khawvela baptisma a chan khan a awm mai mai em? Sual Setanan thlem turin thlaleh ah hruai nghal. Lal Isuain thlarau indohna bei turin thlaler a pan nghal. Nang leh kei pawh hi Pathian mi kan nih hnu hian kan awm mai mai em? Nitin darkar tin mai hian do tur kan nei a ni tih hi Kan hriat theuh theihna turin a thu kan sawi te Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen.